Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah pawh hian David Sailo thuziak kan ngaithla ho leh dawn a ni. Thupui, Sanghnih 23 a sorkar tur tan. Tu party tan pawh ka hlan e. Hmanah khan Chief Minister ni mai tur pakhat chuan Minister nih rawn dil an awm chuan an lehkha ka pawt thler nghal ang a ti a. Cabinet Minister tura sawm chhuah nawlh zingah Minister chang ta si lo an awmin an sawi bawk a, heng hi kan lo kal naw naw tawh dan a ni. Vawiin thlengin kan kal dan hi chu Arkhawthim Dai Ministry vek a la ni. Party mi awm khan bakah mi hming tha party mi ni sa lem lo te, party dang atanga sawm chhuah, lungawi lohna avang te nen thapui thawhin kan han campaign a. Tichuan, rorelna changtu ni khawp mla kan nei ta thluah mai a. Mla chuan a tlinna certificate a hum vang hnu fe thleng chuan eng dinhmun nge a chelh dawn a la hre lo thin. Thenkhatin MOS, Cabinet an beisei luai luai a, Sorkar tuk atangin tifotute chu a fawng chelhtu turte chuan an mawhphurhna pawh an hre lawk lo va, Raj Bhavan-a sorkar lak luh hma zan a thlen hma loh chuan party tin sorkarna siam tur hi kan buai rum rum thin a nih hi. Vui eng ang mah se, awm inti viau mah se an majority a vui ngamna hun a awm tawh thin si lo. Talent nei tha fe fe tura kan bial thlir ran a, mla tha tur tia kan thlan te chu an kel leh awl ta mai mai a. Chulmam hnathawktu, Minister zin zuitu langsar leh House-a dawhkan beng ritu an ni ta vel mai mai thin. 2023 ah chuan party tin hian heti zawng hian bung thar kai teh ang u. Pakhatna. Resource hriat chianna leh budget. Mizoramah hian India leh khawvelah eng resource nge kan neih that ber tih hrechiang tak tak party kan awm a ngai. Chu lam hawi chuan kan budget eng size pawh lo ni dawn se, a chanvo tur percentage fel taka duan sa a pawimawh. Kei chuan education leh agriculture aia resource kan neih thatna hi ka hre lo. Delhi khu resource hriatchianna hmanga in develop leh zual mek an ni. Agriculture ah hian kum nga chhunga tan kan ram leilung mil thlai thlan chhuah bik sawm, hmarcha, iskut, sawhthing, lakhuih thei tal nei a, chu thlai chu a chin lam ni lo, a thar hralhna, thawn chhuah emaw, quality zawka buatsaihna, Processing lam ruahmanna felfai tak nei tura budget mumal neih a tul hle a ni. Hei hi kan hlawhtlinpui chuan kum dang lo kal leh turah pawh thlai dang thlan belh zel thei a ni ang. Education-ah hian thla thum chhunga aikal um bo, thla ruk chhunga zirtirtu sem rual, kum khat chhunga office aia sikul vil ngun thei tur officer neih dan ruahman, Kum hnih chhunga transfer rules fel tak, party politics leh sorkar term in a tihbuai thei lo tur ruahman, central service kan luh tam theih nana curriculum her rem. Hetiang tur hian tuma hriat lovin project kalpui ve mai thei a ka hriat hi ka duang ka duang a, ka print a a changin ka chhiar leh a, ka belh leh fo thin. Eng kawng ro mah a su lo a, mahse rilru ah a khat liam ve miau thin a. Mizoram mi tam zawk eizawnna, thlawhhma neih, agriculture, leh thalai tam zawk inchiahna leh rual ela an tlan suau suauna, education, hi budget ah hian mawm taka kan dah a va hun tawh em? Delhi khuan education atan an budget hmun lia thena hmun khat aia tam hmawk an dah chang a awm a, a result chu kan hria. State kan ni atanga kum 30 liamah pawh agriculture lamah thlai, sangha dil, Leilet bul tanna, tanpuina tih reng ngai chuan an thar chhuah ngaihsakna tur ruahmanna fel tak an mamawh zawk a. Chutiang chiah chuan lehkha zir chhuah tir mai a harsa lo. A zir chhuakte hmakhua ngaihsak leh ngaihven zuina tur hi education ah hian tel ngei se. Hetiang tur hian sorkar thar lawmluh hma zana agriculture, Education Minister nih tur thu hre ve chauh tan kawng a awm lo. Heng lama mi chak, mi tui leh a ngaihna hria, Mizoram hi thlenpui tum nei tlat mihring kan vuah fuh a ngai tawh a ni. Pahnihna. Ministry hriat lawkna, Sorkar siam tuma candidate puanna inkhawm kan inrawt hawt chiam piah lamah hian pawimawh tak a awm. Party tinin an party kal dan tur manifesto an nei theuh a, mahse kan inziah that siak mai mai tih kha a dik khawp mai. Kum li liamah pawh nuai thum sem ri a la ri hlei thei lo va, SSA zirtirtu a tah tawla dah ngheh sawi rik ngam a ni lo va, MR bill leh GP withdraw chu a har telh telh bawk a, a dang pawh a tam mai. Hei hi chu dah tha ta ila. Manifesto piah lam sawi teh ang. Party tinin budget department-a thensawm dan tur proportion percentage siam lawkin an candidate zingah CM tur, Minister tur leh Board Chairman tur ti chiang sa vek sela, an department chan tur thlengin tih chian ni se. Chutiang chang turte chuan an enkawl department hruai an tum dan ruahmanna blueprint nei thlap se. Party committee sangin a pawm thlap hnuah candidate puan huna pharh vek theih turin Board chairman leh mla turte pawh an chanvo tur theuhah ruahmanna mumal nei sa vek se. Hei bakah hian an bial chei an tum dan leh kum nga chhunga an biala tihhlawhtlin an tum hi party-in a hriatpui thlap turin dah tel ngei sela. Heng ruahmannaah hian a changtu tura ngaih a lo tling zo lo a nih pawhin a aiawh tur zelin ruahmanna fel tak chu ngaih pawimawh zui a ni dawn a. Bial hrang hrang tih hmasawnna tura an thawh dan pawh he ruahmanna bu atang hian party leh ministry pawhin a en let, evaluate, zung zung thei ang. Hetiang hi a ni, sorkar tuk atanga bun chatna tur chu. Tunah chuan an department chan, director leh officer, secretary te an inhmelhriat chawp a, an lo ruahman lawk ngai reng reng loh, soil department te an chang thut a, an vei reng reng loh, disaster an hnawn thut a, a ngaihna an hriat miah loh, education an thut thut a, awmze neia vung thar chhuah nghal sur sur aiin tui hlei lo, ruahman lawk reng reng ta lo chu an reh tlawk tlawk a. An manifesto detail lo tak chuan a phuar si lo va, department officer in duh duhin an chaih an chaih ta mai thin a nih hi. Pathumna mla fang. Cabinet MOS an han inruat a, chuta chuang bang te chu inrenchem hauh lovin MOS rank-ah Parliamentary Secretary, Adviser to CM, Board Chairman-ah kan han invuah thluah thluah a, heng ai hi chuan mla fang ni mai sela, heng mla te hian Ministry-ah role an play theih ngeina turin a hlawmin Committee dinsak ni se. Committee hruaitute invuahin an thuneihna leh an thuthlen theih dan te namnul an nih lohna tur khawpa pawimawh anmahni Ministry ngei an khalh ngilna tur kawng hi mla fang atang pawhin siamsak mai ni se. Palina, Central Scheme enfiahtu Department hrang hrangah hian Central Scheme a tam hle a, thawktu CSS pawh kan ngah ve ta hle. Mahse, project siam leh bawhzui kawngah te, sum hmuh hman ral dan report pek chungchangah te kan hnufual avangin kan fund dawn tur te pawh a hun takaia tlai tak takah kan dawng fo thin. Hei mai ni lovin CSS hnuaia thawktute hmakhua ngaihsak a hlawh lova, ruahmantu tur pawh awm lovin Department tina lungawi lo te chu study group hmangin kan then lungawi vel mai mai thin a nih hi. Central scheme hi matching share nei a ni tlangpui a, chu pawh chu a tul hun hunah pawt chawp takin kan kal thin. Sorkar hian central scheme viltu tur hi board em ni lo mah se, officer bright tak hnuaiah a din a ngai a, study group team an ni nghal bawk ang. Chungte chuan department hrang hranga matching share mamawh dan te, thawktute harsatna te, UC leh project te a hun taka a thlenna tur a thlen chat chat theih nan khauh takin vil thlap thlap sela, hei ai hian central sum hai chhuah hma kan sawn ngei ang. Tlipna. Sawi tur a tam hle mai. Sorkar tuka chet phat tuma insawi te hi eng ual kan la ni ngai lo a, Hetiang tur chuan candidate tur an nih atangin an chan tur hre bel em em, zir chiang lawk, tih hmasawnna tur thlenga lo bel sa minister an awm a ngai a ni. Engpawh sorkar se kan mithiam product hrang hrang te hmakhua ngaihtuah thei tur pipu atanga zirtir ngai lova kan thar thiam em em thlai te hi awmze neia a thar hnu lam ngaihtuah a, thlai maksak, mau, sum sem ringawt buaipui lova Kan resource neih that pahnih a taka tipung thei tur mipui pawh inmelh ila, sawi thiam lam ni lo inbuatsaihna leh ruahmanna ah party tin bih chiang ang u aw.